Pa pakhat hian wine tam tak chu pool ah hian thli chhuakin nisa leh khawlum tak hnuaiah chuan chu pool ah chuan a inchiah deng deng mai. Inthiarna a chhiat pawh chuan pool ah chuan a inthiar mai zel a. A duh duh hunah chuan wine sang tel man chhuang pawh chu a in mai zel. A nitin hna chu ei leh in chauh niin paradise a awm ang mai a ni. Engmah thawh tur a nei lo. Khawvela hun lo la awm turah chuan hripui hlauhawm tak mai lengin Jake-a chiah chu mihring dam chhuak awm chhun a lo ni. America ramah chuan mihring dam an awm leh awm loh zawngin a kal kual vel a, radio ah te pawh thu a hnut chhia. Dan leh hrei te chuan awmzia nei tawh hek lo, a duh duh dan chuan a awm a, a khawsa kual vel mai mai zel a. Mi hausa tak tak te mimal chawlh hahdamna in bikah te chuan khawsain, lemziak man to tak leh thil hlui man to tak tak te chuan a in te chu cheiin, tu mitmei lah ven a ngai der si lo. Dawr lian tak tak darthlalang te chu tikeihin chung dawr te chu fangin a duh duh chu a la a, a man pek tur awm hek lo, a thlawn chuan a la mai zel a. Khawnvar chhitna stand hmang te chuan bowling khelin a phur chang deuh phei chuan khawnvar chhitna aiah sangha bawm te a dah a, motor hmang chuan bowling chu a khel mai zel. A tui fal deuh chang phei chuan motor in a khel ve thung a, motor a nawr lir chuan motor dang bawk chu a che sut puah tir thin. Mahni chauha nawm chenna leh ama duhzawng a tihna chuanin ama khawharna chu hneh thei hek lo. Lehkhabu a pitar lem chuang ringawt pawh chuan a khawhar chu hnemin milem tak ngial pawh chu a be peih. Tennis ball leh football ah te chuan mihring lem siamin chung hmang chuan amah leh amah chu inbiak chu ching tanin a chang phei chuan nilengin amah leh amah chu a inbe thin. A nitin mamawh sawi ringawt pawh chuan nilengin amah leh amah chu a inbe thin. Pathian hnenah kawppui dilin thu te hial te chu a tiam thin a. Nimahsela a chenna in te chu bawlhhlawh peihna ah changin pool te pawh chu bal tawp hnawk leh chen tlak loh a nih thleng chuan chhahna engmah a dawng ngai lo. A beidawng lutuk chu nikhat chu lungpui chu sut tumin amah leh amah chu intihlum a tum. Nimahsela, ral leh lama mei khuzam a hmuh vang chuan a thulh leh. Tichuan, beiseina sang tak neiin chumi khuzam rawn chhuahna lamah chuan mihring dam an la awm tak mialin tiin a va pan ta. Chu mei khu chhuahna hmun a va thlen chuan hmeichhe thuamhnaw lo inpho hi a va hmu a. Han en chiangin a han hnim chiah mai chu a phur lutuk chu a thi dang hial. Tichuan a mit chu rawn meng diar diarin hmeichhe hmel tha lutuk mal chungah hian lo muin chu nu nen chuan thu tlem teh bak an sawi hman lo, an infawp nghal ngawih ngawih mai a. Nimahsela chu chu a beisei sang lutuk mang phan lek lo niin a mang ram atanga a han harh chiah chu nu pakhat senior lutuk hian CPR lo pe mekin a awmah te chuan a lo nem a. An han inhmu chiang dun meuh chu an phu chiang dun ngei mai. Chu nu chuan Jack-a thuthawn a lo hmuh vang chuan chulai hmun chu rawn pan a lo ni a. Tichuan Jack-a in lam pan chuan an inkhalh haw ta a. Haw kawngah chuan mihring te an mang vek tawh laiin chu nu chuan dan leh hrei te leh traffic rules te chu a lo la zawm thlap thlap tih chu Jack-a chuan a han hmu a. Traffic signal light a sen pawh chuan a dinpui thlap. Motor te pawh chu a park na tur hmunah tak chuan a han park a. Jack-a chuan a ti thei hlawl lo. Tichuan khawvel a inthlak danglam tawh a, an duh duh an ti thei a ni tih chu a han hrilh. Chu nu chuan Jack-a nungchang chu tha lo tiin a hau a. Nimahsela an inthen phah daih. Jake-a pawh chuan chu nu nungchang chu a ti thei hlawl lo. A tuk zingah chuan kha nu kha Jake-a in bulah chuan rawn insawnin Jake-a chuan a lo duh lo. Chu nu nena khawsa dun tur chuan a la inpeih loh thu Jake-a chuan a lo hrilh. Chu nu lah chuan Jake-a hnenah chuan, Pathianin min intawn tirin mihringte thlah kal zel tawp mai tur chu kan chhan ngei ngei a ngaih thu a hrilh. Tichuan chu nu chuan a in bulah chuan tomato hi a ching a. Jake-a lah chuan tangkai tih lo hmel tawk hian a lo en. Nimahsela, zanah chuan a lo lawh ruk sak thin tho. Thlai thar lama ei lohna a rei tawh em avang chuan a rawpin a rawp hle. Nimahsela, tomato tui pekna pipe te chu tha rei lovin tui an dawn theih tak lohah chuan tomato te chu an vuai chak hle a. Chu nu chuan beidawng lovin tomato te tih nun leh dan tur chu a ngaihtuah char char a. A luhlul reuhna chuanin Jake-a chu ti phurin, tichuan Jake-a chuan pipe chu a siam sak ta. Tichuan tomato te pawh chu rawn nung tha lehin an inkar te pawh chu a lo that phah ve leh. Chu nu lawm lutuk chuan Jake-a chu zanriah eipuiah a sawm. Tichuan an pahniha an mize in an lohna te chu inhrethiam tawnin mihring te an mang mai lohna tur chuan inthlahpun lam hnathawh chu tul an ti a. Virus avanga mihring te chu mang vekin chu nu leh Jake-a chiah chu an awm ta. Tichuan zanriah eikham chuan Jake-a chuan ka va inbual anga tichuan naute siam tur chuan ka inpaih a ni mai a han tih chuan chu nu chuan inneih phawt a duh thu a lo hrilh. A duh dan pawmpui mai loh chu Jake-a chuan duhthlan tur dang a nei lo. Jake-a chu zungbun chauh lo ngaihtuah tur leh ama'n thil dang engkim chu ruahmanna engkim a lo neih tur thu a lo hrilh. Tichuan chu nu chu bazar-ah te kalin engkim a mamawh tur ang zawng zawng chu a la khawm tan a, ropui leh hlimawm thei bera chu inneihna chu hman a duh a ni. Jake-a ve thung chuan eng teh vakah ngai lovin nitin mai chuan infiamna at thlak deuh deuh chu a lo la kalpui. Chung infiamna te chu ngaiah a nei tawh. Chu nu nena an innei tur chu a phur teh chiam lo. Tichuan an innei ni tur chu a rawn thleng ta. Biak in chu pangpar mawi tak tak te leh bati te chuan a lo inchei sa diam tawh. Engkim mai chu chu nu chuan a duhthusam thlapin a lo chei vek. Tichuan zungbun inbuntir hun a rawn thleng. Nimahsela, Jake-a chuan a lo theihnghilh hlauh mai. Jake-a'n a tih beidawn em avang chuan chu nu chuan a pangpar chu paihin Jake-a chu kalsan. Ni hnih chhung ngawt mai Jake-a chuan chu nu chanchin chu engmah a hriat loh avang chuan a inah chuan a va kal. A han luh chuan room chu inneih ni atan chuan a lo peih fel sa diam tih a va hmu. Chu nu thawhrimna leh tumruhna a han hmuh chuan Jake-a chuan ngaihdam dilin tichuan. Rangkachak dawrah chuan hruaiin darthlalang chu an vaw keh a. Tichuan zungbun tlem te chu a bun tir. Inneihna pawh chu an chhunzawm leh. An han khawsak dun tam hnu chuan chu nu chuan Jake-a mizia chu man chhoin Jake-a nitin khawsak phung chu nuam a ti chho ve tan ta. Infiamna maksak leh mawlmang tak tak mai te chu an nitin hna chu a lo ni ta der mai. Jake-a pawh chuan an mawl dun ang ang chuan a pawm ve mai bawk. Nikhat chu khawchhunga an tlan lai hian motor pakhat nen an insu hlauh mai. Rang takin Jake-a chu motor atanga chhuak. Motor pakhat zawk atang lah chuan hmeichhe hmel tha tak mai hi a rawn chhuak ve bawk. Chu nu chu Jake-a message a hmuh avanga Jake-a awmna lam rawn pan ve tho chu a lo ni. Chu nu chu Jake-a duh chi tak hmeichhia niin Jake-a chuan a mit pawh chu a la san thei lo. Pangpar par chhuah hun nghak zo lova a hmuh hmasak zawk a hnah lo ah a inngai. Nuvalai uai thla lam tawh a lo nei thawt thawt chu pawi a ti hle.